diesel chuan ala ko tur renga minga po chuan ngai thawak lo le lau deuh chung chuan alo ko ve boka diesel chuan a thian te chu ko ro ko vak ro ti in han fuya ti chuan bonnet chu an ko ta tur hloma bonnet chu a hoi vola a ko tu chu mu tum leom tak hian a zong thu a reivak lova chuan leilam hoi thata a leilam atanga ama ko tu te chu a zong fu ta a ma se tu tenge an ni reng a hriat hmel hau lo mai le hriat a hnekin a hmela chuan a hlau ni ti alo lang ta a ama le ma chu a hanin en vuta a ngai na hre hau lo ang mai hian a in bi vunga a hoi chuak le vung bok thin tunge ani a khoya ange ya om leya ama ko vak tu te ho chu tu tenge an ni reng hrelo a hoi a ruwa ya tlan chiat du mai mel a pu a tlan chiat na tur mel ni om tak hian a hoi tarwai mai chu vele diesel da chuan a thian te chu ngoi turin a tura midang chu an ngoi hal thop maya o kanem deuh hian diesel chuan bonnet chu han bi a chu ti lai tak chuan nan chi chu ron tap chuak taroi mai boka rang takin minga chuan alo ku hal vata ma se nan chi chu chu atumin na sa takin atal ve thunga boni du tak min theta lawem ni enga tinge min kalsan lo kiro khongain lo kir le ro ti in nan chi chu atap pa boni lam chu hoin enga tinge khata khani om tel lo hian ka om thei lo chu ithlawem ni mo boni kan zong na sala tuk to che boni ka mangai kanai chun ti in atap homa nan chi chap chu ama awang ani ti sa thiam omin boni chu alang tlat lo mai riat thiam an nekin atilau thong zole mati tur hian a oma diesel chuan dikdona hriat lo wangin nan chi chu awachel bet vata nilo ka boni a min thla ru ka boni a kanai chun ti in a tre vaka tal chu atumin a han tal lai thina diesel chuan vin that hian ngai tharo I boni a khi nei let lei du ni chuan ngoi makro ka thu soi chu hria em ka soi anga yom lo ni chuan I chan hlen ngal wangang a han ti tuara a thian ten an chel hne boka diesel tan chu ti a han ti tak boka chuan a in sum thei ta rama tal chuat chu atum ta bik lova aw po a chuat na lo ma se minga le remi chu kwa betlat renga remi po in alo veng ve reng boka boni chuan makti om tak hian diesel te chevel chu atlo clear vunga tlane ro ala tlan che em lo diesel chuan boni min sia em I thian pa kan hi hei minga hei chuani hei remi hei mangai em le nangma mangai tu nen si ni hi I sia tiro han ti a ma se boni chuan chan po chang ei lo a hrelo ani ti chu a mel tang chu na lang reng mai boka kan zong na salutuk to che sin thian pa itel lo chuan tu ma kan hlim thei lo kan ngai tak zet che sin diesel chuan han ti le a ma se chu po chu se om po in alang chuang lo reng diesel chu amel run maya a lau mel em boxi thla chu nei se thlobo dai du mel hi ala putlat thian pa nangma awanga kan buai ji hi sia em engma soilova min kalsan ringot khachu itimak katikhop mai khongain lo kir le to ro en ta che nan si hi itel lo chuan athi trep to ni hi ti in nan si chu han ko ka boni chuan diesel le nan si chu en ton zaka in ngai to ni om tak hian thil dang chu an en le wanga chu ti lai chuan diesel chuan ngoi rengin lo thira rei fe nuwa chuan diesel te lambok chu aron thlir thlale a diesel chuan o kanem tak hian thian pa lo chukro le a han ti a boni chuan diesel chu mel vunga ma se le chuk thlak tum mel reng ala pu chung lo diesel chuan thian pa lo chukro khongain lo chukro hei khuwa thim mai donania ti in han thlem le hawa akutin boni chu a han huya chutia diesel tan ban phara han hui ve le chuan boni chuan a hlau thar le ta a tan chiat na tur chu amel le tarwai mai azar thlang lama chuan zon kai tumin atin ta zo maya
boni zuang su eng tin ma kan tin don lo che lau su min lau reng su thlapang tak mai in diesel chuan a han ti le loma han zuang vai se chuan azar chu azuan phadon lo chiang na samai si a chan tur chu a thlang kham sang lutuk maya tlak chi ani mai don ani diesel te ho chu an mangang tange mai eng tia han thlem thlak chi nge ni ang diesel ta ngai tu na chu a boi map maya khuala chu a thim lek to mai si a thian te ho chu an entry na ti ngai na ria tu ma nom lo ti an mel tang chuan a lang reng mai si a diesel ta chuan a thiam chitin mai chuan thlem chu ka han tum thina ma se a hlo tling thei si lo a chang le fai fuk ten a han ko thul a chang le chap o lek te in a han ti a chang le thinrim o ka vin lek te hian a han ti thul ma se a engama chuan boni chu a ko thla zo si lo diesel da be dong chu a kong domin a ding kun renga reivak lawa chuan ron hoi chuakin nansi chu a han ena nansi po chuan beidon mel zathian diesel chu alo en ve boka diesel chuan zoi sap hian nansi nang vatum ve chinte nangtal chu a hre chuak le thei mai thei che sin alo ti chuai reya nansi chu muang changin ron pen chuaka bonia omna lam chu hoi chawin bonia chu han ko ve ta thunga ma se ani po chuan ma son big lo ker mai tutia reife an be ve fat nu chuan nansi be dong chu tap chungin atu saptania ya makti om fe hian nansi tap chu bonia chuan a en kur maya ma se amangai em le ama mangai ngoi tu ni ti ro chu a chuak zo tlat silo fiat ne kin ama chu tunge ni po ain reng silawa diesel te ho chuan nansi tap chu an ron pan thuaya chuni le remi chuan an ku awata an thei to kin an hlema minga chuan intizia nge ni tangai mai le thian pa ram hoi na thoni emo eng na tho po ni se thi na chau lo chuan nang le ke ni ho hi min chin sang hau lawang lo thukla onza irel to zo ko a han ti ve a tuti lai chuan leilama thosi lavin chunglama chuan thi aron thori sunga bonia omna bung thingzar le na te chu a chem sung maya diesel te omna leya ero chuan a thove hau silo chutia thi aron thot tak fura chuan bonia mel om dan chu choble chilin ain thak nang lam ve hal veka a han mai mi chinga thlamuang om em mai hian a then thu a chunglama aban pani chu a phardu a thovak waka han en mai chuan ara pum lek hialani ring em mai hian diesel ta chuan bonia chu han ko le tuar maya chu vele bonia chu aron meng ko ka rum em mai hian diesel te ho chu aron mel tarun run maya a mel tang ringot po chuan diesel te ho chu e zo vek du mel hi a puwa mi chau phe chuan an hlau kher mai ma se diesel ta chuan enga ma angai du lo lui ve tlata vin le chang fi effect fuk tak mai hiam boni ron chukro tunge nia in suiat a han ti sia maya boni chuan ara pom theng berin diesel ta chu amela alu chu a han thlebuk buka tlak hlom khopin atak sa chu ati vaka aron din marle chuan boni mel reng aron puta hau lo mai le amit chu atung ta thut maya na reng nei to lo bok akare la chu mai te pum mom mok thei khopa zaw hi ania anei se zet mai chu a om thling don hian a woi fual doi mai boka a khabe noi lam zong chu a om a hian a in that luak mai boka rap thak takani an han hu chi chuan me cheu chu an tre ngal thota en po en ringam lovin le chuan a in bo khoma minga chuan a han ku khom hal thuaya an hlau lutuk chu an kur zoi loma diesel da po chu tiang khopa bonia mel thok le khata ron in thlak thut mai an hu ve me po chuan atim ve soka ma se ram huai thil ti ani ti hria chen ma wang chuan a in ti pachang lui rama minga chuan thian pa itlan mai u hetiang chuan kan thivek mayang a han ti a ma se diesel de ro chuan alo du ozong lo mai kan thian pa khi kan san chu angai kan thian pa boni nge ni khi ti tatlat
mai si a lau chu lau reng su atimol mola boni lam chu hoi chovin boni kan hlau lo che eng anga rap thlak point in siam ma la ka hlau lo che ron chuk ngal ro ati tuara minga chuan nilo thian pa ko to su tilui to lo ram ro alo ti chula ma se dis da chuan angai poi mo lo kher mai boni lo chuk ro ram huai ni lo mihring dik takini kha kan thian pa inia sin han tile tuara boni chu zau em mai hian han anga ring fashan hian a autaru ru maya chulai ram hnuai vela chuan o chu athang khok ruma au vele chuan thliaron thohal hum mai boka bung na chu asur hian aron sur thanghal chum maya arap thlak nge mai boni chu a om te chumin a han in ro sata chiama akut sei zul mai le zum em mai chuan diesel chu han ko ka ake chu a per soka aka per zong chuan bung kung chu a nging luai mai boka diesel ta meu po azam velek lek hiala ma se atilak lo to a chuti maya tlomero chu atum hau lo thile thi ti in tran mun a siam rem ve sawa a ona zongin engang po in omma la kan hlau lo che boni mishing ni ti ka hria ti in a han aule tuara a chemte a lai chu a phot soka abula thing tuai ban rek tiat vel chu a han sa chum moka pakhat chu banchen velin atana pakhat chu kiuchen velin atan le moka a hong chu a han thil var le thota chutia chet velai chuan boni chuan thei to karap thlakin alawin thu save mek moka diesel chuan abula hrui zam chu han chat le moka cross angin aton ko kal miala asiam zo chuan a han lek ka nga ring fashion mai hian boni a han ti tuar maya boni an diesel cross ken a han hu chuan ain chong salai chu a to chota tin rim em mai hian diesel chu amel ngota ma se thomero nei zui talo nang ram huai chimom pa kan thian pa boni ko chhunga ta kha lali suwa mingin chuak ngal ro tuna chu san ngal ro ti in diesel chu tuara asang theyang bera across yam chu aking kanga chu muin boni chu a khut loka akhabe sai lok boka athin rim lutuk chu ameng bial popa nang ram huai mel chepa lali suwa krista ring tu kan ni hi he cross thil ti theina hi engtika ma ingam ngai lowang chu ishia em diesel ta chuan ati thuaya boni chu eu ngonga athei to paringin au khok ruma chu vele thlipuina em mai chu aron thokle ta an bulvel thingle mauding lai te chu a chem thlia ka tuara ari khian ari hum mai diesel ta chu ding het zo lovin thli chuan alen painok noka atopa phei chuan alen thuta a atluk zong chuan across ken chu hla fe a hian a pai perlop boka boni chu a autte ruana chu vele savadum rian pui mai hi anun thlok ta sup maya chung savadum ho po chu an te tuara niamte an thlok koi fuwa diesel ta te minga te ho chu an su sok lom mai minga chuan a thei angin alo vai kianga a thin te chu a vai perlop boka ma se an tam em awang chuan vai sen rual an ni lo me cheula chu le an mai hupin an tap chu mai boka diesel ta chu rang takin thole thuaya across thau chu han zong le wata rang takin chara ma se a ton chu aloin phela wangin man hu takin han ton le soka a ton zo chuan rang takin ron ding chuaka savadum ho chuan ron su sok ma se nget takin chu cross chu a hum thlata thlok bo ngal ro ati tuara thli a thot na sat em awangin din po ading het hlei theilowa pai chon chungin a thian te omna chu a thleng pheile thei rama chuti lai chuan boni chu au khok ru areng boka diesel chuan a thian te hna chuan mai mi ching vekra ka tung tai don ti in ring takin han frila minga chuan a savai vak lai chu chul sanin a thinga la diesel chu thei to paringin a tung tai ta a
atong trai lai te chuan chung savadum lian pui ho chuan an ron sunok noka ma se enga ma ngai lo ang main atong trai lai chu a chol du chuang lova om ho vek ni ma se thliat le na sat e ma wangin atong trai ri chu hriat a har hle a soi zong zong phei chu a thian te chuan hriat po an hrelo a men nu chuan di zeta chuan thian te chu kan zawain tong trai vek tur ari in aring theiang berin tong trai vek ra u han ti a ma se an mang an le phili na sat e ma wangin tong trai po an tong trai hlei theilova ma se an ti lui ve ngar thunga an han tong trai zo meu chuan chung savadum ho chu khoilama nge an thlo bo zo ti po riat ni lo hiam an lo re fai vek to a thiro chu ala thori hum reng tho mai di zeta chuan boni omna lam chu hoi chawin nangram huai mel chepa ilaka hian kan tlom hau lawang ti hrero a han ti le tuara mingalam chu hoin chuan pa I phone kha ron late a han ti a tong thriat a hara wangin minga chuan a theilok lova di zeta chuan I phone kha phor chuak ro a han ti le tuara minga chuan rang taka a phone chu phorin di zeta chu a pengala di zeta chuan bible om tiro me chuak la chiar ro a han ti a minga chuan engmoi ti alo ti le a di zeta chuan bible kha chiar ro a han ti le tuara minga chuan a phone chu man mo takin a met miala bible chu met chuaka di zeta hna chuan englai nge ka chiar don a han ti le a di zeta chuan engmo alo ti vele songa minga chuan a ma ai ring hian englai nge ka chiar don a han ti chule a di zeta chuan englai po ka chiar ro a han ti a minga chuan bible thu chu a chiar ta a bonia chuan alo du lo na sakher mai ana sa thayang berin alo in so sa a orol topin au khok ro a di zeta chuan ring da win chiar ta che chiar ring ro alo ti a minga chuan atong chu a tha theilova a chiar ngai rangin a chiara di zeta chuan ring da win chiar ro a han ti le tuara minga chuan a thei to parkin bible chu a chiar ta a cross ken chuan di zeta chuan bonia chu a kok ngara bonia om ngai na hrelo le hlau lutuk chu a sapatal ta chiam maya a ngonga na tilutuk ang mai hian a then chok boka di zeta chuan mingalam chu hoin chiar zel ro lo ti miala bonia chu chiri ang mai hian a khur ta chora a terong boka thindim le mangang em mel pu hian a on taruai roya lei chu azul chung chuan atuta thithon sa em le rihul po chu choble chilin are ve ngal mi boka chu vele di zeta le minga chu lom em inain pom chota di zeta chuan kan hne ta ati chuak thota minga chuan chhuni te ho chu thoru engma hlo turom to love ti in hlim takin asoi nok hloma tapur chungin an ron tho chuaka an han hoi he ho hloma an makti na le an mang an chu an zat thial ome nen si chuan khoi nge ka boni kha o ram huai ron ti ba nia ya an han tra nui le ri thin man mo takin di zeta chuan a cross chu a kong a ton beta ta hian lo ula ka han lo na nge a han ti a chuani chuam di zet engei ti don a lo ti tuara di zeta chu aron hoile ta boni tina ka leng don a lo ti a chuani chuan itimak theilu tuk lo chukro ti in po thlak han tuma minga po chuan hlau thong o deuh takhiam ni e thian pa han lon chil ngal mai chu chi done moni le hei khuwa thim mani to mai boxia alo ti ve thuaya di zeta chuan chan po chang lo alon chun jom ngal miala chuani chuan di zet lo chukro itlang alo ti tuara di zeta chuan cholpo chol chuang lo hian katlak lo na turin lo tong trai ra u ati chum maka chuani chuan mingan hela chuan khoya nge ram huai rap thlak de kha om tak lau thong tak hian han ti a minga chuan chunglam chu kokin alo chuana a khan ati mai si a chuani chu amang ange mai di zet lo chukro khongai takin alo man nge don chenia lo chukro di zet ati tuara di zet chuan ram huai ni lo kan thian pa boni nge ni kha alo ti vin thata lau thong hlom viau ma se chutia di zeta an vin tak thata chuan tu manan changam talova
an ma ni thevin ril tong traina an lo nei puya lau thong taxi in an lo thlir thapa dize da chuan akak pui na chu alon chuak trep to a reilo te an chole data ti chuan harasa tak chungin akak pui bonia ron thut chu ana chu alon chuak te ta rama a ha lutuk chu a bok le a reilo te chuan aron thut chuaka bonia omna kak pui khwar ku mai le korong huau mai kotlang silo mihring tana tomna rem chang de umai chu azuk bi ta a chuti lai chuan a thian te ho chuan hlau thong le ngak hlel takin thin phu de pinan lo thlir thapa nansi phei chu thok po a thothangam lo hialani bonia chu ni kho hrelovin alo muzang thala ama aram huai mel ra pom tak mel kha alo puto lova an thian pa boni nge kha alo ni le to a thian te ho chu azuk en thle a chemap lo hiana ma chu an lo en thapani ti azuk pu chuam engkim a thavek ani ti riatir nam lui sak pa in akut jung pui chu an lam huin han tipirwa a minga te ho chu an lom nge mai nansi phei chu loba wangin alunga si a ami tuit la zoya a thian te pahnih chuan a han thuk sak thua ya an ku le a dize da chuan boni chu han soi noka boni harte thian pa harte a han ti a reife ti hartuma abe inu chuan boni chu thok le khata aron meng chuak phuta ameng phok na sakher mai dize da chuan thian pa tha em alo ti soka boni chu a hoi a de uria ya dize da chuan abe mol renga reivak lo hnu a chuan boni po aron har chiang ve ngala dize da chu chiang dewa mel pa in thian pa ron ti chuak phong mai dize da chu alom ngei mai le enge ni thian pa nai nem alo ti soka chuti lai chuan leilam mi te chuan boni chu an lo ko ve mol boka boni chuan leilam hoi thlak pa in kanei po ka hlei nem khoi ange ka oma han ti he ho a dize da chuan thil om zia le achunga thil thleng chu engma hriat anei lo ti a hrethiam ngal maya thingkunga kan om heta hian ilona imu hil lom kan zong na salutuk che han ti a bonia chuan makati mel ngang mai an hoi kuala an omna chu thingkung nge chu alo ni boxi awamak ve heta hian komna rei to em a han ti le ha dize da chuan ka hrebik lo i har chiang to em thian pa a han ti le a bonia chuan o chiangin ka hria ma se engma ka hrethiam ho lo mai heta ka lon lai om ka hremi lo zot o de hian han ti le a dize ta chuan keini pon lon lai tak chu kan hrebik lo alo ti a bonia chuan makati tula dize ta chuan tiro le thian pa helai mun hi kan chua san watangai nia in pe chuan chukang le hei khuwa thim chian tak ma hian han ti le a bonia chuan leilam chu zuk bi le zoka e khaya thian pa kangam teu lo mai ka chuk thei ozong lawang ati tatlat mai i thei em ang a har salu tuk hlei nem dize chuan han ti a ai ka thei lawang kangam lo hrim asang mai ka hlau thian pa han ti a dize chuan i theiang a hlom lo kalma sa anga ka ti dani ron en don nia han ti a bonia chuan ngoi ro thian pa kangam thlot lawani han ti le a dize ta chuan inga tinge i lon ngam na i chuk ngam lawanga han ti le a ka chuk thei lo chiang sa thinglon ka do ilutuk alo ti mai si a dize da chuan ma se ilon thei na chuan i chuk thei em ang alo ti a leilama mi te chuan boni thei em ang kan lo ngak reng chu nia an lo ti ve boka boni chuan chu bung kung le chu anen ton vel thina a hu phur ngang mai si a dize ta le midang ho chuan an tur chen mai bok si aril ru bui tak zetani dize ta chuan thian pa i thei em ang i hu phur mai ni kha khua hi athim chak so tania tuna kan chuk lo chuan kan tang zan khuwa mayang zana chuan thil ti chi ani don mi lawania tla kan ni mai a han tile a bonia hu phur lutuk chu a hui papa atopa chuan ani le tumchinang miang ati thei ta rama khati jong kha bung sarai na chu alo ni le ta a bung riat na in lo ngai chang le theu don nia